Zirlai te chibai vek ule vawiinah chuan zirlai sawmpangana rophum ruk tih kan zir dawn a, hei hi thawnthu a nih avangin ka chhiar ang a, ka chhiar laiin in zirlai bu in lo en theuh ang a, tichuanin a thawnthu kal hmang sawi zau ngai lai te ka rawn sawi zau dawn a ni. Kan chhiar tan ang. Hmanlai hian pa pakhat hi a awm a, huan zau tak a nei a, a huanah chuan thei chi hrang hrang a ching a, thlai pawh tam tak a nei a. Taima taka hna thaw thin avangin chawhmeh leh thei tam tak a thar chhuak a. A huana thei leh thlai te chu bazar ah te a hralh thin a, an khuaah chuan pawm thei ber a ni hial awm e. Mite pawhin an ngaisangin an zah hle thin a ni. Mite ngaihsan leh. Zah thei tur khawpin a taima a, a thar a thawh chhuah te a zuar a, sum a la lut thin tih kha a lang a ni. Chu pa chuan fapa pathum a nei a, mahse a fate chuan hna an thawk tha peih lo hle mai a. Huana a hruai chang te hian hnathawh pawh an tum lo va, theirah te chu an lo va, an ei a, an infiam reng mai thin a. Bawia te u, thawhrim hi hlawhtlinna a ni a tih pawhin Ka pa, kan hausa tawh tho alawm teh an tihsan mai thin a, chu chuan a rilru a ti hah hle thin a ni. Engvangin nge kha pa kha a rilru a hah kan tih chuan a faten hna thawk lova awm mai mai an tum a, kan hausa tho alawm tiin an thawh chhuah chhuah sa kha chen mai mai an tum vangin a rilru a hah thin a ni. Tichuanin. Kha pa khanin a fate hnenah eng thu tha tak nge a zirtir thin kan tih chuan thawhrim hi hlawhtlinna a ni tih a ni a, chumi awmzia chu taima taka kan thawh chuan kan thawh chhuah atangin kan lo hausa anga kan lo hlawhtling dawn tihna a ni. Hun a lo kal zel a, a lo upa telh telh a, rei a dam dawn tawh lo tih a inhria a, a fate pathum chu a ko khawm ta a, an hnenah chuan Ka fate u, tunah chuan ka lo tar ta a, rei ka dam dawn tawh lo a ni. Tichuan, ka huanah hian rohlu tam, rohlu tak mai phum ruk a awm a, he ro hi rangkachak bela dah a ni. Ka thih hunah chuan he bel hi in lai chhuak ang a, in nei dawn nia. Amaherawh chu ka thih hma chuan in zawng tur a ni lo, a ti a. A fate chuan chu rangkachak bel phumna lai chu an zawt thin a, mahse, Ka hnuk chah dawn tep ah lo chuan ka hrilh thei lo che u a ti a ni. Tichuanin kha pa kha a lo upa telh telh a, a fate lah in hma an sawn chuang si lo va. Tichuanin tih dan thar a ngaihtuah ta a, he huan chhungah hianin bel chhungah rangkachak, rangkachak bela dah ro hlu Maw, ka phum a, chu chu ka thih hunah chauh in lai chhuak ang tiin thu a chah a ni. Ka hnuk chah dawn tep a tih chuan hnuk chah a tih chuanin he ka nunna hi a tawp dawn tep a a ti na a ni. Ka ih chu chu a nunna a tawp a, a thih hma loh chuanin laih chhuah a zawn kha a phal lo a ni. An hnu lawkah chuan huan neitu chu a thi ta a. A thih hnu chuan a fate chuan rophum ruk chu zawngin huan chu an lai tan ta a. Huan zau tak a ni a, hmun thumah inthenin an lai ta ngat ngat mai a. A lai chhuak apiangin mahnia nei bik lova insem an rem ti tlang a. Mahni chan theuh chu a hmatiamin an lai theuh va, nitin mai hian huan lai tur chuan an thawk chhuak a. Chutia hah taka huan an laih chuan chaw an fak ho va, an hlim tlang ta viau mai a. Tichuan an pa ber a thih takah chuan a fate chuan a pa in a lo sawi ang khan kha ro phum ruk hmu tur khan huan an lai ta a. Fapa pathum a neih angin hmun thumah an inthen a, laih tur chin an inbithliah a, an lai ta a. Tichuanin khang a hna an han thawh ho te khanin chaw te an ei ho a, thil an han tih ho khan an hlim ta em em mai a ni. Rophum ruk chu hmuh an beisei ni tin a, hah pawh hre mang lovin huan pumpui chu an lai chhuak ta der mai a ni. Mahse, ro awmna rangkachak bel reng reng an lai chhuak ta hauh lo mai a. Kan pa khan a suang tuahna mai mai min hrilh a ni ang an ti a, an rilru a hnual hle mai a. Chu rophum ruk hmu tur chuan nitin an lai a, hah pawh sawi lo khan theih tawpin rim takin hna an thawk a. Mahse, a pa sawi ang reng reng ro kha rangkachak bel engmah kha an hmuh loh avangin kan pa khan a suang tuahna kan tih chuan a dream maw? A ngaihtuahna mai mai min hrilh a ni ang an tia, an hnual, an lunghnur em em a nih chu. Huan lei an laih avang chuan theikung te chuan zung an thlak thar a, an duah ta hluah hluah hlawm a. A rah lo hun chuan kum dang zawng aiin a rah a lian tha a, a hlawk ta em em mai a. Chuta kan hmuh chu thlai kan chin chuan lei hi a ngai reng a, awmin a tha thei lo va, lei te kha kan chawh phut a, kan leh a, a hnuaia mi a chungah te kan dah a, kan thlak thleng a ngai thin. Khatiang chiah khan an ni unau pawhin rangkachak bel an zawnna lamah an huana lei zawng zawng kha an lai darh vek a, mahse kha kha thlaiin a lo ngeih em em a, an thlai te kha kum dang zawng zawng aiin a rah tha a, a hlawk em em mai a ni. Thei chu thei rah chu lovin dawrpuiah an hralh a, sum tam tak an lei chhuak a, an lo hausa ta hle mai a ni maw? A pa dam lai ai khan an lo hausa tawh hial zawk mai thei a ni. A hmaa thei rah thin aiin a rah that tawh vangin an hausak belh tawh tihna a nih chu. An pa in huana rophum ruk a tih awmzia chu an lo hrethiam ta a maw? A pa thusawi an hrethiam tan a. Eng chu nge rophum ruk chu ni ta ang tih kha kan chhiar chhunzawm leh ang. An thawhrimna chuan rah tha a rah tha tak a chhuah a, rangkachak bela rophum an lai chhuak lo na a, ro chhe thei lo taimakna an chhar chhuak ta a ni. Unau pathumte khanin Ro chhe thei lo an chhar chhuah kha enge ni kan tih chuan taimakna a ni. Taimak hlawk zia an hrethiam a, phur takin an huan chu an enkawl ta a ni maw? A hmain an that chhe em em a, hnathawhna chang pawh an hre lo va, a pa thaw chhuah sa ringa nuam taka awm an tum a, a pa a han thi meuh chuan anmahniin rangkachak an zawnna lamah hna an han thawh chiah khanin rangkachak chu hmu lo mahse taimakna an chhar chhuak a, taimak chuan enge a ken tel kan tih chuanin An hlawkna te, sum leh pai tam tak te, hlawhtlinna te a ken tel avangin an huan pawh kha phur taka enkawlna chang an hre ta a ni. An unau thum chuan ṭanrual hlawkna an hre thar ta bawk a. Lungrual tak leh hlim tlang takin hna tinreng an thawk tlang a, chhungkaw hlim tak an lo ni ta a ni. Ṭanrual chu chakna a ni kan tih ṭhin ang khanin Anni unau pawhin an unau pathuma theih tawp chhuah an vai a, inlungrual taka hna an thawh chuan an hlawk a, sum an la lut teuh a, sum an neih chuan an lo hlim a, chhungkaw hlim tak an lo ni ta a ni tih kha he thawnthu hian min zirtir a tum a. He thawnthu ah hian Keini zirlaite pawhin a zir tur kan neih chu taimak hi hlawhtlinna bul a ni. Zirna kawnga hlawhtling tur chuan kan taimak a ngai a. Hna sang tak tak doctor te, professor te, khang IAS tih te kan nih tum hrang hrang ang kan nih theihna tur atana kan mamawh chu taimak a ni. Tih kha kan he thawnthu hianin min rawn hrilh a, min rawn zirtir a tum a, entir neiin he thawnthu hi an rawn ziak a ni. Chuvangin theihtawp chhuah a rim taka kan thawh a, chhungkua angah pawh kan inlungrual chuan hma kan sawn thin a, chhungkaw inlungrual lo chu an buai a, an keh chhe thin a, chhungkaw inlungrual chuan rim takin hna an thawk a, hlawhtlinna an chang a, chhungkua a hlim thin a, chutiang chiah chuanin nangni pawh inawmna theuhah te, inchhungkua te, inlungrualna te, taimakna te, thawhhona tha te inneih theih nan theihtawp inchhuah a ngai a ni. Tichuan, theihtawpa hna in thawh a, in hma a tih tur awm te in tih a, zirlai in nih anga in zir tur te, in tih tur te tha taka taima taka in tih chuanin a hlawhtlinna teltu tur chu nangmahni bawk in ni tih kha he thawnthu hian min zirtir a tum chu a ni. Khati zawng kha kan zir theih a ni a, hmun deuhin a bu in lo chhiar ang a, tichuanin zawhna awm ang ang te chhang thei turin leh he thawnthu ina a entir te sawi chhuak thei turin theihtawp chhuahin in lo zir theuh dawn nia.